ram huain pothale ziak tu a chana chong thu hei hi kan nau cheu rala om ton ania tak tak ani in tuna ka ron soi tur hi ka hril hma sak lo awangin a hminge ro hi chu ka du angin ma matin ka ron soi mayang mama hian kar nein kumsom thum pali vel tuna ni in khosak ba ngai ve takin anom na khuwa chuan a cheng ve a kumsang hi le som panga october ni som hnia chuan dam lo na awangin a thian te chung chu an khothen om south wan lai phai avakal puya mama po chuan rei fe a om pui hnu in ma ani chawa hong tur ani boka muang chang in tlai lama a hong pheya chutia tlan zel lai chuan kong chhak lam ama side lama chuan mi pahnih lian tak le sang tak mai hi ava hmua an zona thlen chuan an bo ta dai maya tlan zelin koi khat hnu loka chuan enge po ka hrelo ka ngil dup ni berin ka hria kan har chukal wata chuan kalo liam der lo ni in atia chuan ain thing hara kong pui lama aron wak chuak chowa palian tak mai fit riat aya te lo chuan a chona ron manin kham lama chuan a hnuk let le tawak maya he pa hi hnar zum vung mai ni in a soi eng tin tin emotal chuakin aron wak chho le a kong pui thlen hmain aron hnuk thale a ta chuan amang angin lalpa na sa takin ring takin a awa an kal son san le a ka ngoi deuh chuan an lo kal le thina lalpa le isua ka awa ka au ta vak vak maya chuti lai chuan van lai phai sum thom ka hria a kan au vak vaka min kalpel hnuwa ron kir le in min ron la chuak ta ani ati heta hian an van nei zia chu sumo chuang te khan a zon an thlen khan an hre mai lowa koi khatan pel hnuwa an driverin solai kong kha a pe thar hle mai ti a soya an passenger hnung lama mi in min pui ru ti thom ka hretlat ani atia chuan an valet le chau kha ania ni lo se chuan motor awangin pui tu hmulo mai thei ni khami zan khan sumo chuan phurin sub center a hruain a hmai te chu avung veka ram huain aman na a chon le ngal vel chu a dukrui mai boka Aizawl civil hospital a chat sual tu khian ron phur phein kei ngei pon ka hmu in kalo buai pui nge nge ani tun kar mai khan mama chung te ron zinin enge mo kan ti na kan soi chuaka mama chat sual na khan mani lok khan kan kho auto driverin ami phur thua soya he driver po hi ama in chonhnulama lo hongin mama hmu na chi hian nu fain lo pharin kalven lo dila chutia an kalta chu an kal du chan ta soin an poisa bathing tur an ni thu tele an poisa bat sak tu te soin an kal zela konga chuan diak lo omin norangaya an han chuk chuan bo ta dai maya han ko vakin min han nam pui ta cheu kan ti tua chuan a fanu jok chuan hnung lama tangin min ron nam kal ta zok maya pating pahnin an nam chuak zawangem ti kha ani sia nal si chho zong ni bok si makati ain ka hlau ta zoka ding lawin ka tlan hnala eng tiklain nge nu fain an lo thut le man po ka hrelo chuan khoton tira ta hian kan lo chukange an tia an sei rualin pona an lo ding tila adikang kan ding chu auto chung ni lawa an lo ding fel der to ka ham hai nge kal ngal ka tuma tlem kan tola kan en let le chu ka hmu zo tami lawani atia he auto driver po hi car khat vela dam lo pha hial ani ti thu te mama chung te chuan an soya solama sa chuan soi tur alom le zau thin an ti ani kan kho then oma thil thleng mak te ziak tu max colony a khoming hi chu tar lang kher lo maila mi mal chan chin te kan tar lang don chia an lo hre chuaka an lom vak lo ani phei chuan kata na poi the ani ma se hei hi min lo hriat sak ula mi malin phormual photum na ani lo ani ti hi a khuwa hi kholun tak chu ani na in kothang mo ve tak chu ani a tuna phei chuan a ho sa piang in khopui lama an pem san deuh zel mai ani he khuwa hin chanchin mak ve tak tak le nui zathak lam te po anga khop maya amak lam zok hi ka hriat ve phak chin tlem kan lo tar lang ve mai mayange
tlangval bo hmuh dan mak he tlangval hi zailam tuimi tak le music pawh thiam ve tak ani a hla phuah pawh hi vanlal sailo te pon hit takin an lo au pui ve rai tawh nge kan no pan lai sangkhat chakwa somkwa pasari bor vel thleng kha ani he pa hi atlangwal chho ve tran ti hian an huana a fe chu zana pawh lo ho tamia lo maya a chung te chuan zandar som pakhat bor vela an huana chuan an han zong ngiala engma an hmulawa thlama a ip te pui le chem bak chu engma thil dang an hmulawani ti chuan lo ho le in atuka khotlang an punta a khotlang hian mizo dana ni sari an zon hnuwa an hmu tak lo awang chuan an top san ta a chung te pon vuina program po an nei tangot mai ani ma se an hnu thakhat vela chuan a chung te chuan an khosaka har sata wangin an vok chuan tala an hral bak chu an rep dul mai boka ti chuan le zana chuan an pa bermulai chu tapa an sarep nelama thil engemaw rek chuan ati har hlol maya zo te velin an sarep chu a ayan yang tiin mi en nen awa tho chuaka thom omna lam awa en chu le a fapa bo an zon ngei mai kha por em mai hian an sarep chu lo lamol molin a kor chuan alo fun lu mai ani chu chutia apa an muthut mai chu a ham hai ve aniang chemia lo hian apa chu en ve ta ho maya apa chuan ring deuh tak mai hian a hming pumin an ko che chu thanglam kongka tlan chhuat tumin rang takin ron tlan ta thut maya chu vele apa chuan hlo na nei mi lo hian khoya mai kal lawang ti chungin a ve ngala kongka a chhuah main avamana anin chei tawak maya an thom hria in an chung te dang chu an ron tlan chuak ve ngala chuan an chel hne ta ani tong tai na te ne ya pastor te ne na an zo hnuwa a dan chu a soi ve chawani a soi dan chuan thlama a lain mi tu ti hriat ngai lo ten a ban le lama manin ram hnuai lama an thlo pui dai maya a tira chuan a du lovin a tal na saviau maya ma sen ei tur pek ai hnu chuan in lama a chung te chu a thei ngil ta vek mai ani puk chi hrang an ria kwal pui thina a chang chuan thingluang hnuaiah te pawh an riak thina ni tin a ron hon na chan chu ama hruai tu te chuan ina kan han hruaiang che I chung ten vok an tala chuan pawna kan lo nga kang chenga I chung te vok sarep chu in chunga lutin atam thei ang berawa ruang che an tia wangin ina lo lut ni in ain soibok ma se tuna chuan ama hi mi pa ngai takle tlangwal senior ve to tak ni in aladam rengani patling mang ang aw rol akobul lok chu alama hian tlang lian tak mai an hung lur maya tlang lian tak le cheng chezat mai ania thing le mau po ala buk thakhop mai a chan chu lo le huan tan chuan a o in a cheng chema ma a kumsang ni le paruk vel kha ni mai in ka hria he khuwa mi pui hi an chi ai vak maya he tlang atang hian fe hotlai hovin patling na tur autrial ruai thom an hria a min chan ru chan tlak kala ome ti in khuwa thim deuh to wangin le khuwa hnai tho wangin khuwa an zu hril dar ta phota ti chuan an khotlang hruai tu te chuan tlang aw tirin chung tin te chu an chung zinga ram chuak lo la holo an om lo an VCP in a ron in report turen an aw tir ta a ma se chung tin hne na tang chuan kim lo an om hau si lawa thomak tak he tlang vela an hriat fo thina wa nia hetia bo an om lo an fi ma sak phot ni khodang mi te an ni takin ti in valu pa le tlangwal som vel lai chuan an han chian thowa eng ma nu ma le thil mu an nei chuang lo ani tlangwal pakhat thil ton he tlangwal hi in khel thiam deuh mai awang lai chuan khokhat mai po ni lawa tlang dung tluana lar ve hat thina ni ani hian zan khat chu he tlang a chunga kan soi tak chhuah lam an kholam ni lo liama hian sakira tlan thar le lun deuh mai hi changa tlai ni tlak ma dai atang chuan a thang te do chuan a thuran to a ti chuan ni lo tlaka khuwa lo thim tran thleng chuan thom engma hriat ala nei chuang lawa
dariat thlengvel a thuta tia chuan horil ruk to a chuti lai tak chuan thlanglama tang chuan thawma ron ri chho ta sat maya sakhi nge ani ringin lomrel rutak chuan a rem ve le a kap mai thei turin thawm dim tak chuan alawin siam rem ve ngal boka a hma a alo en lok to angin a hnuai fai lai ka rem na tur le hnim hlia tu om lo na lai te chu a chiang em a aril ru in helai zon vela aron rik chho thlen huna ka me en hian ka chunanga aka ngal theiang tin alawin ring na samaya thawm chu ron hnai zela arin aina thawm chu ana a sakhi ani lo mi o te ati hialani a fai lai zon om vela ron thlen chuan me en chuan an en ta a rin lo tak main engma hmu tur lo om reng lo mai chuni in thawm po chu a re ngal mak maya engma han hlia tu tur nim buk vel om si lowa makati kher mai a hriat chual chuni in hra si lo ti chuan alai chu an ti thim che chuan thawm chu a top na zon vela tang bok chuan a rile ta sun mai le ta zet chuan hlo nei na ron tuam ngala a khur ta der mai thawm la chuan a lon na thing chu a hel kwal ta zak maya me en a hlau chunga a han en la in a tak hmu tur om si lo hian nim ta chu a chele lui thina pal tuan om ang mai hian a risul sul reng boka a chang le thawm chuan a hel kwal dan chu a hladewa a chang le a hnuai loka chuan a ron hel le bok thina chuk ngam to heklo thingkunga a thang te do a chuan a tom khur lok reng ta maya nakin dewa chuan adik don lo tlat tin ain ti huai lui ve dewa thawma hlat lai tak chuan rang takin alon na kunga tang chuan a pit thata zor maya a kut le lama silai humin le lamin me en a huma hoi po hoi kwal to lovin ding takin kholam panin a ron kal ta hlok mai ni engma poi phei chu thleng lowa ma se tu man chulai sakhira tlan chu an changam ta reng lowani mi ang lo u nau pahni he mi te u nau hi kan lein han hnai ve deuh an ni ome tlei rol an ni lai kum som panga bor vel atanga chiang lo chhawan nia mei cha that lo wang ni in an chung tele doctor ta chuan an pu maya enge mo chang chuan an fel viawa ma se an buaya chuat chuan an che dan hi aram huai deuh tlat thin zan khatan a tir lam deuh hian an ina an ron homi lo maya then om te han pun ringot la mi ang lawan ni awangin an chung te chuan an hre si a an then om hnai deuh te chuan a rukin an han zong na in an hmu mai lowa a hma pun zan hi khat vel an lo ho lo zo to awang chuan an chung te chuan ngai thachia lo ma se mutzain rel ta a chutia an mu chu zan lai dar khat bor vela chuan an pa ber chuan in hnuaya thawm engemoni a hria a chung te po kai tho chuang lo chuan me en nen puana veng soka azu chuk thlata a in hnuaya han thleng chu thawm lo chuana lam kilkar chu an en ta a bei sei lo dan deuin a fa te chu hmuta in hnuai kil chep lai chuan a fa te pahnih chuan mi bong talna a aluru an pai vel ni om tak mai hi bok khup chungin an lo khela chutia an paina aron hmu chuan an ni chuan ui ang mai hian bok chungin an pa chuan lo ngur ta chur mai le a pa chuan tharuma an bei mai a hlowa wangin a chung te dang chu a kai thowa an zuk nuk chuak ta hlomani lo sian tumna sa ani ome a hnu pon mak takin an la chena samaya ma se kan soivek seng lawang ko har ina ziak tu malavar te MCF kumsang hi le pathum bu seng lai khan kan khuwa nula pakhat mundang le khajira om thin chu aron holama accident awangin aboral hlo maya khotlang a thonga thalai ril ru achi aya kan uya kan buai ani ma se ti thei om si lo a vuizana chuan tlangwal ve ta chu khohar in lama mutbu nen kalut ve le ta a an inom na hi sarkar department pakhat kuar tarania a fal ang reng hle zanga kan ria hnu chuan bu senga jingkal ka du awangin ka thian te ka tho khala mutbu ka tela midang anin put chuwa karin lo awangin ka in pu chuak lawa
mahse tlai ka hnathawk haw hnuah midang an in pu chhuak vek tih ka hreleh loi si a kain haw rum hial ani mut bula awm ta chu intipa changin khawhar in lam chu ka pan leh ta a khawhar chhung te chu an lo mu tawh a ka mutna an lo phah diam a kamu ve ta a kamu fel deuh chiah tiah chuan kan nula thita kan khua a awm laia a room thinah chuan thawm a awm ta tlat mai samkhuih ri te makeup bawm hawnga inchei thawm a awm ta reng mai a ka hlau ve viau mai chutah an nu ber a rawn tho a mami min rawn tlaw elo local te ala ti ta deuh chutah a thawm neih dan a thlak ta thawri leh natur room ri in a rawn thlak a ka hlau kher mai tih theih ka nei si lo a room ah chuan thil emaw hi a rawn ri sung a chutah pa ber a rawn tho a rawn hau ta a mami ngah nge hetah hi awm kal tawhrawh a rawn ti ta a mak tak maiin thawm pawh chu a reh ta hmak mai a mahse mut hi la har nge mai khatia thawm a awm lai khan a chhung te khan a thawm kha ka hre ve ani tih an hriat kal hlo awangin kain khuh tlata kamu hil der tlat ani atukah chuan chhuan lam pawh siam lovin ka haw nal mai